Serchhip mat phaia kut hnathawktute chuan kuminah sik leh sa mumal lo avang te, thal ruah tui a tlak avang tein harsatna an tawh thu an sawi a, eng ang harsatna nge an tawh tih te a hmun atanga belhchianna kan thlir ho dawn a ni. Serchhip Zawlpui phai hetlai kan awmna hi Chawmkai kan ti a, Chawmzau a ni ang chu. Kuminah hian tomato hmun thahnem tak mai tomato tha tumin hma an la leh a, marawh chu kumin Sik leh sa danglam ta leh kum danga an tawh ngai vak loh thil i tomato hri i ti mai teh ang. Chu chuan a man sak ta a, tomato kung sanga zet chu lawh tlak loh thar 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 thei loin tunah hian a hri in manin tomato te hi a tawih chhia in a hmun hma te hi ti hian kan han bel chiang leh dawn rih a. Hmawitei ka nia din thar vengah kan awm a, hei kuminah nikum khan September thla atang khan tomato hi kan han ching ve a, kung sanga zen zawn chu kan han phun ve a. Mahse engin hei harsatna kan tawk a, January eh February hi a vanglai tura kan ngaih a ni a, mahse engin theihtawpin han ven te kan han tum ve a, kan han enkawl a, mahse engin ih kan veng thei lo a tihian ih. Rah an duk a, a hnah te hi an duk a, zan khat thil thu ah te hian an rawn ro rup mai nih hi. Kan hmuh dan chuanin ih kan han hmuh chuan a hnah hian a dukin a awm a, mahse helai hian a hnah duk hi awm tawh hrih lo a, an ro zo vek tawh maw. A hnah a rawn duk a, chuan a kung te hi duk a, a rah ah te khan a sen ah te khan a rawn duk vek a nih chu. Chuan khami an rawn duk a kha an rawn ro chho leh ta vek a ti hian. Hming chu Lalram Thara a ni a, Serchhip Agriculture and Horticulture Co-operative Society Vice Chairman ka ni a. Kuminah hian Serchhip Horticulture hnuaiah tomato phur takin kan ching a, amaherawh chu tun Christmas zawh hlim ruahsur khan min ti chhe vek mai a, pawi khawp mai a. A rah seng chiah kan hma bak tawh laiin a khai leh engkim kan ti vek tawh a, cheng tam tak sengin chutiang chuan hma kan lak laiin ruah sur avangin zan hnih khat thil thu rawn pul duak mai a. Ih kumina ching ho hi kung singli chuang a nih kan ring a, chu chu Serchhip Zawlpui leh a chhehvel Zawlpui zaua ching ho chu. Kuminah hian ruah sur in min ti chhe vek a ni. Pawi khawp mai a, department chungah pawh kan uang lo khawp mai a, a inthlahrun awm kan ti khawp mai. A chi min petu hi horticulture atang te, NIDA atang te, focus atang ten a chi min pe a. Chutiang chuan theihtawp in department in hma min lakpui laiin hetiang dinhmun hi kan ding a ni a. Kuminah chuan Serchhip Zawlpui atang chuan tomato bikah chuan thar chhuah tur mumal. kan nei lo va, a lehlamah a chi min petute chungah hian thinlung takin kan lawm a ni tih te pawh kha min hriat sak ula, thai dang erawh chu tlem azawng chu kan rawn thar chhuak ve leh dawn a ni ting chu kan dinhmun a ni a, tam tak innghah nana lo hmang ve tawh te pawh chhiatna in a phul hrin a rawn nang ta a, chuan department ah kan han report a, an nin a kahna. Blue Bordeaux niin ka hria, chung chu min pe a. Marawh chu a chhiat hnu kan han kah khan awmzia a awm tawh lo a ni. Chutiang chuan kan hmalakna tomato bikah chuan ih awmzia a awm ta dawn lo a ni tih kha Zoram mipuite leh department ten min han hriatpui ula tih kha kan rawn sawi ni e. Heti zawng kha Serchhip Zawlpui phai Chawmkai zaua tomato chingtu tena harsatna an tawh dan leh tomato hrina mana harsatna an tawh dan tlangpui report a hmun atanga rawn siam theih te chu a ni e. Serchhip atangin Lawma Ralte, DD Ground Report.